Keimah thingtlang nula bung 31 na ziaktu Angel Pops. Ka lo hnar fi thla thak a, ka indem hauh lo bawk. Kei aiin ngainat zawk hmuh reng chu thil nuam a ni miau lo a ni. A chang chuan u Rinhlu nen hian tawpna hlimawm kan nei ve dawn lo niin ka ngai thin a, mahni insitna ka neih leh thin vang a ni. Thingtlang nula rau rau ah pawh khawsak nuam lo pawl kan ni a, ngaihtuah nasat poh leh kawng a ping hi ni ber mai. Nunawi vang kan buai thin na tal hian reh fel sela, thil kal zel dan tur pawh hriat ang chu. I pu damdawi vawiin ah lo thleng dawn a sumo lo chang rawh aw, i pute pawisa ka thawn ah lo lei fel tawh, ka pi in a tih chuan a rukin ka lo ner nang a. Ka pu hi hnathawk thei tawh lo a ni a, nerve na mai bakah natna dang neuh neuh a ngah a, damdawi ei reng a ngai a, a damdawi man a to si. Ka pute lah nupui ngam lo tih takah vawi khat mah a damdawi man hi min la tumpui ve lo va, pawisa kan thawn a lo lei tawp a, chu zawng chu ni mai. Khum bet ni chiah si lo hian enkawl reng a ngai a, a awmna piangah tiang a inchhawp a, amah pawh inthlahrung thin. Damdawi man a to si, ei chhung a rei lo bawk si, lei duh tawh lo mai rawh u, a ti fo va. Mahse that lai hun zawng zawng kan tan a hmang ral a, theih tawpa enkawl hi kan tih ve tur a ni. Ka nu sual kha tun thlengin an la tuar bawk a, ka pu la that ve deuh lai pawh khan ka nu vangin pawisa an buai reng a, a chang leh an pawisa dah that te bo va, leiba siam sak nasa bawk a, ngaihtuah chian chuan ka pi te hi ka khawngaih thin. To deuh mah sei damna tur a nih te chuan i ei ngai alawm. Pawisa te chu tul a hman tur a nia lo awm ve leh mai zel. Damna kha hlu ber, ka piin a ti thin a. Ka pu damdawi hi a man a to em em a. Ka piin pawisa ren a ngai, pawisa kan nei lo a tih hian ka hrethiam lutuk ringawt. Khawsak a hau tak a, ka puin engmah ti thei tawh lo va. Thil man la to zel a, tel thlengin ren theih tawp a hman a ngai a. A damdawi manah pawisa ral hnem thin bawk nen, kan nghei hauh lo nain pawisa nei ṭen ṭawn kan ni ngai lo. Ka thiante hi chu tlemin an zia deuh va, ka pu hi damdawi hmanga enkawl tawp ngai chu ni lo se, keini pawh tun ai chuan kan kang ve deuh mai thei a ni. Pastor quarter kawt zawlah sawn tleirawl hawk lak ho, mei zu rui thin, zu in rui thin teng kal fo an tih kha, chutiang zingah chuan an chhiar tel ve cheng e aw, ka pi chuan a ti daih a. Mei zu rui a tih hi ganja sawi ve na a ni. A teuh lo nasa mai, nitin pawn kal hleinem. Pastor hi buai ve tho va, a hman chang chuan khang ho kha inkhelhpui thin alawm. Lalthianghlima phei chu chhungten a zia tawh lutuk an tih kha. A mal malin Pathian thu va hrilh lo mahse thil tih hi tha deuh asin, Pastor tih tur tak a ti ve lawm, ka ti a. An phone number te nei deuh vek a, a buaipui reng hman lo zawk a. Hun awl a neih loh chuan ruih chak nan neih loh nan a infiam pui daih zel a ni. Tuk thuan ei khamah ka thian ten lo kal a, My friend, nimin chu ka chen a thak sa ni maw? Remmawiin a rawn ti lut a, ka pi leh pu te hriat ve loh chi tam deuh avangin pawn lamah ka nawr chhuak nawk nawk a. Tualzawla kan thut fel teh teh hnu chuan Sangkhuma chuan, Vawk chaw ka pe lawk anga ka lo kal leh ang i ti sia, tiin min chhuah chhal nghal a. Ei ka rel a hun awm tawh lo alawm, Remmawi engtin ngei awm zel? ka ti a, phone vela zawk chuan a chat thla harh rualin a pawisa kim leh kim lo a chhiar nghal, a lo ti a kan nui dar dar mai. Ka harh chiah kha ka indap a bag ka lo ak a, min buaipuitute lah phone vela leh sangkhum a tlawng an ni sia, ka thu chhuah rualin ka pawisa ah lai ka phawrh vek a, a kim leh kim loh ka chhiar alawm, tiin Remmawi chu nui uar ber ber a tang a. I nun engtin nge tih che? ka tih chuan Ele min beng hrep a ti a nui zui duai a. I in leh chuan i chak lo ngawt ang a ti a, in leh mai la, i in leh chuan i chak lo ngawt ang a ti leh tho vang, tho veng zet hian a ti a. Ka hmuh lai khan no hnih chiah in chiai van rui em em ka tih chuan Sangkhuma nen kan uang a, beer kan thlit sak pah khan a hmuh lovin whisky tlem kan pawlh alawm, no hnih chiah in lo bawk, phone vela chuan a lo ti a, Chuvang a nih chiah chu lo ruih em em ni. A remmawi pawisa duh zia ka hriat chhuah phah, Sangkhuman a tih chuan, Dik chiah, a chat thla harh rualin a pawisa kim leh kim lo chhiar nghal, phone velan a lo ti ve a. Remmawi chuan nui vak chungin a kut a beng thak a, Oi, what a funny thing! Ka rui min buaipuitute pahnih pawisa ah kher chuan ka ring lo em a ni, a ti ve a. Ka phone ka phawrh chhuak a, U Zira awm lai a mutthilh dan tih pahin a ang phuau mutna thlalak chu ka hmuh tir a, Remmawi chauh lo chu kan nui dar dar. Ka phone chu ka kut atangin min phih thlak sak a, a thlalak a en chiah chu meng phawk hra a, chutah sam phe vawk hian ka lam a lo hawi a, U Zira chuan ang zau min ti awm phawk zet hian a ti a. Chhang lem lova kan nuih lai reng chuan a ruih loh chuan a muhil hi ang phuau ngai bik lo i ti em? Thu tak deuha tih chuan lu ka lo thing a. Oi, what a very zahna ness, hetiang te chuan inchei parh hawr mai la min hmuh ang phuau reng tawh dawn a nih hi, a ti nang nang a. Neih pawh min nei duh kher lovang, ka ang zau si ka bulah mu ngam lovang, fiamthu ti tak deuha tih chuan kan nui uar uar a, kan thianho kan awmkhawm hi chuan kan thawm a na ve thin khawp mai. Sangkhuma leh phone vela te vang vek, ka hawisawn chhung lekin zu pangai an lo pawlh a, my friend-i lah phone a khawih char char a, kei chu ka zak e, ka zak lutuk hi ka ip reng mai, a tih chuan thu dang daih ka lo ti vat a. Enge? a tih chuan peki pasal neih tur chungchang vel chu ka sawi a. Thlenna tur a buaithlak lo a tia, kan pahnih kal vei la, U Rinhlu pawh Kolasib ah kal dawn tho va kan innang mai thei asin, ka ti a. Phone vela te pawn an kal chak zian lo sawi ve a, mahse ni chu inhlawh ve reng an ni vangin engmah an sawi lawk ve thei tlat lo. Rui kher lo ila chu ka nu ka dil ngam tur a nia, Remmawiin a tih chuan tunah tut tut ka ti hleinem, Kei pawn ka pi te engmah ka la hrilh lo va, a dawn hnaiah ka dil ang, ka tih takah chuan a bu nghat a. Min dilpui la phal mai ang, kei chu ni min ang kha chuan ka awm peih tawh lo, lun a duh ropui si, tui viau mah se ka in tawh dawn lo reng reng, a ti a, phone vela leh Sangkhuma te nui a za leh ringawt tawh. Nunawi velh te i tum vel a, Sangkhuman a tih chuan, Kha chu chiang sa, rui lo chung pawn ka vel chak a nia, ka ruih phei chuan ka pawt darh vek duh ang, an inah min hruai tur cheu lawm, a tih laiin ka pi rawn chhuak ve a. Sumo chu tlaiah lo thleng dawn a nia aw, i lo chan theih ngil ange, a ti a, lut leh nghal a. I pu damdawi bawk a mi a, phone velah chuan a lo ti a. Aw ni e, a inthlahrung thei sia khawngaihthlak, tar lamah hian inthlahrun a na bik a niang, a man a to si ti deuh reng mai, ka malpui thai nauh nauh pa ka tih chuan a damna tur a nih te chuan ei char char se pawi hleinem, Sangkhuman a lo ti ve mial a. Remmawi chuan a phone a khawih reng a, Ehe, Sensiarin min lo biak a tum nasa a nih hi, a ti deuh hlawt a. Nunovi damlo kan puiah sawm che tum a nih kha, ka tih chuan a thinrim ka rin nen. Nunovi hi chun thinlungah thi tak tak thei lo a nih hi tiraw, a ti daih a, keipawh chu chu ka pawm zawng tak a ni. Mihring hi kan danglam vek a, ngaihtuahna hran kan nei vek a, haw viau chung an la ngaihsak tho hi ka dem vak hran lo. Mi hi rei deuh kan hriat tawh emaw tih tak zeta kan lo ngainat tawh te hi chu buaina harsat nan tawh chang te hian khawngaihna a lo awm leh thin a. U Rinhlu hian ngaihsak leh hluai se chu ka ngei viau tho vang a, ka then phah hial mai thei. Mahse, Nunovi zia ka ngaihtuah hian Sensiari te hi dem lohna chin ka nei. A fing a khawngaih thla la deuhin a awm thiam a, mihring lem chan thiam deuh hi chuan hawtun nei maw sin, lam tang an ngah duh phian zawk, ka ti duah a, an chhungril tak tak hre ve lo ho chuan an tan bur zel a, hei tak hi nia lem channa khawvel a nihna chhan chu. Hetiang ho hian mi rilru hneh te mi tih lawm ten thiam lutuk, mahse ka pasal hual u zira hi chu ti lawm lul lovang. Kan inneih cake ah huat a very trucks tih ziah tir ngei ngei ang che u, a ti leh a, Remmawi awm chuan kan thu tak rei thei lo reng reng. Ni liam a, Nunovi pawn khaw lamah haw ve ta niin ka hria. Sensiari kha tuman kan kalpui lo va, an chanchin kan ngaihven lo bawk. Urinhlu nen kan inbe tawp a, a hman changin a lo leng a, hun awl a ngah deuh nen kan khaw tleirawl ruihhlo vanga buai tan mek te kawi khawmin an nuam tih zawng te tih pui a, hei bak bak a rawngbawlna awm chuang dawn a mi ka ti. Biakinah Pathian thu sawi a, bial fan programme a nih phei chuan kan inbe hman meuh lo. Biakin chhung chauh ni lo pawn lam thleng a rawng a bawl hi ka fak lo thei thin lo a ni. Buaina pumpelh ka duh vangin Nunoi chu ka block daih a, a chanchin ka hre zui lo. U Rinhlu leh Sensiari ka zawt ngai lo va, anni pawn engmah min hrilh ngai lo. U Zira la cham a, U Rinhlu sawi hmangah hna neihna a rei tawh a, a thawk rim bawk a, a nu ten haw tawh tur an tih pawhin thingtlang boruak hi nuam a la ti ri ni awm e. Remmawi hian a la hmu zak tlat a, quarter bula chawnawi ka lak pawhin min zui tawh ngai lo. Beer a in ni tang khan U Zira la hmu lo char char tihna a nih chu. Mak deuh maiin phone ah pawh be ngai lova, a zak ve ngang a nih ka ring. Peki pasal neih ni la hnai tial tial a, kan inhriatna la rei loh nen man ei rawh min ti thawr leh nghal a, ka pi ka dil hreh si, ka pawisa khawl sa bawk ka hman leh ngai dawn tihna a ni. Pi, ka pute hi kurtai chah leh tawh rawh, vur zawrh ringawt chu hlawk lo, kurtai nen ka zuar kawp dawn ka ti a, Peki thil tur lei ve ngai tih chu ka sawi duh chuang miah lo. Vawiinah ka lo chah ang, a tih chuan lungawi deuhin pindanah ka lut leh a, U Rinhluan min lo video call ve ngei chu mak ka ti ang reng. Kan inkawpna rei ve tawh nen tun hi vawi hnihna chauh a ni maithei. Ka lak rualin Arin a lang a, mak deuh maiin Arin a hmuh hian min hrechhuak tlat zel. Ar chaw ka pe a, a rawn tih chuan keipawh buh ka thlei dawn tih pahin ka thlangra chhawp chhuah vel chu ka hmuh tir ve a. Thianghlim an min pek pui a, tih pahin Thianghlima lo ti lang leh a, min hre sa ni tur a ni. Kal kur tai, tih pahin Thianghlima chuan ban a vai vak vak a, ka lo lawm ve tawp. Chhungkaw mumal lo ve tak an ni a, chhungkaw kehchhia ti la dik zawk ang, a nu leh pa ten entawn tlak lo va, a unaute lah fawr reng mai an ni hlawm. Nun beidawng englai pawh rui reng thin khan harhfimin u Rinhlua zui ve ta reng zel a, a rawngbawlna a hlawhtling niin ka hria. U Rinhlu hian Kolasib ah min hruai ve dawn a, a rawn ti lang lang a. Khawngaih thiante, Tripura te ho an awm ve lo mi ka tih chuan, tlaiah Pastor hi hman dawn si lo an lo kal lo law law a, a ti a. Thianghlima harhfim hmuh meuh chuan hnuk te pawh ulh dawn dawn alawm. Yarin sak hi rin aiin a tlo, U Rinhluan a rawn tih chuan ka ner nang a, keimah sak bik pawh nih loh kha ka tih chuan a ri ruang i duang vek a, a la ti zui a, Thianghlima nen chuan an nui dun hawk hawk a, kan ar inah hian kal kur ta i thu ber a ti vel a, mi awm lai chuan a over ve hle mai. Tlaiah ka buai dawn a, inkhawm zan a ni lo bawk a zanah ka lo kal ang, i tih tur chu ti rawh, tiin kan inbiakna chu kan ti tawp a. Buh chu ka thlei a, a kem ho chu ka dah hrang a, thlei reng ka peih loh thin avangin a awm zawng zawng hi vaiin vawi khatah ka thlei zo nghal vek zel a ni. Buh ka thlei zo bathlar ka tih fai laiin U Lalhuma lo kal a, a pai tuang tuang mai. I va rui hma leh pek ve ka tih chuan pawr zetin ka mal a khawi hli nih hi a ti a biak zawm ngam chi pawh ni lo. Inchhunga lut chu thlangra nen ka zui lut a, Buhthleisa saw min lo zawn luhpui teh, ka tih chuan kut kuang kawiin a hawi sawn hmak a. He pa pawh hi biaknawm lai leh biaknawm loh lai a awm ve a, a hahthlak tak tak a ni. Harsa deuhin ka pi nen chuan kan inzui lut a, U Lalhuma thu chuan a bawp pawh chip thei lo. Khawihlipui em ni? ka pin a tih chuan, Niang chu, khawihlipui rau rau ah pawh thana kin tawh niang a na em mai, a ti a. Tungei hnai tir dawn ka lo tih chuan, Pu Taipui a lo tu dang nge niang a? a ti pawr hlur a, ka ngawi zui dak a. Mawisa chekin Pu Taipuia nena bain ngah zia sawi kha, ka pin a tih chuan, Thil tui ei ve chak si chuan ba neih loh theih loh, Ka ei zo vek tawh a ka neih hun hunah ka pe dawn, a ti leh hmak a, ka pi tak ngial pawhin tih vak ngaihna a hre bik lo. Lalremmawi lah sawmi a, ka khawihli awmna lai ka sawi rualin a awih lovin a rawn nghet vak a, a na lutuk kha zun ka cheh lek lek alawm. Nem pachangi fanu saw chu aa bet bet emai, khua var hlawl lo, a ti a. Kan ina rawn kal tawh chuan thinrimna nei tihna a ni thin a, a rawn ang vak a haw leh daih zel. Ka nu dar, i nulat laiin i hmel tha viau lo maw? a ti leh ta daih a, thingpui chhuan pahin ka lo nui hak. Chhang chu mawle, lasi te meuh pawhin min thik rawn alawm, fiamthua ka pin a tih chuan U Lalhuma chu lo nui leh huk huk tawh a. Mi mai mai nih loh zian sawi thin alawm, rul tur pawh satui khak nan a hmang thin an tih che kha, a ti leh a. Ni leh nang, i tlangval lai, zu in i hnar a tih len vak hma khan i la kem, ka lo ti a. Zanah u Rinhlua lo kal dawn bawk nen nuam ka ti leh viau tawh. La kang chu mawle, ka thaw halh a nula ho an lo hawi suau zel, a tih chuan uar zetin ka lo nui a. I lo awih lo vel ange aw ka ti tak tak a nia, miin ka hming an sawi rual a lo rai nghal te pawn awm asin, a ti leh zel a, a khawihli chuan a turna vak tawh lo a nih hmel. Nakinah Pu Taipuia nen kan lo kal ang a, kan lak thin zia kan la hrilh ang che u. Hmeichhe naupai reng reng hian keimah ang chiah fan neih theih nan ka thlalak an tar an en reng zel, a ti vel a. Thenawmpa in thing phurh tur a awm rawn ti lo sela chu ka ngaithla reng peih ang mawle. Pantei nen thing phur tur chuan kan kal a, tuah tur kan duh reng a. Phurh nghal thei a min lo chhawp chhuah lawk sak a nih chuan kan hnar phal lo thin. Kan ti ti pah reng a, Pantei chuan, Pastor nen hian in ni ve tak tak a mi, tlangkam atangin ka lo hria a, rawngbawltu ni ve sia, mi sawi hat reng ni ai chuan innei vat mai ula, Pastor a nih angin a thil tih leh chet phung te i lo helh tawk an awm zel sia, nula rim te chu Mizo te kalphung ve hrim hrim a nih rualin Pastor ve si tih tawngkam hi awm tho zel a, a ti a, dik ka ti ve tho mai. Tlangval a la nia, an ngaihmawh zawng hi ho e tiraw, mihring ve tho a ni tih te hriat tur a nia, a thil tih dik lo an hria a, thil tha tih chun hriat sak leh tawp nang, ka ti hlak hlak a. Chu chu nia sawi ka tum, thu bel a tam thin si, tihsual nei miah lovin in mual pho vak ang tih ka hlau a, a ti a, kan let leh lamah pawh kan la sawi zui zel a, min duhsak ve viau chuan ka hria. Pasal nei dawn ta lai chhungte ngaihtuah ve tho ngem ka tih chuan ngaihtuah ang hmeichhia chu kan ni vek alawm, mahse pasal neih loh tawp chu tih chi bawk si lova, U Mapui pawh a senior tawh lutuk a, mipa hi chu sam tuak pawt tu tan bak a duh tawh lo an tih kha, a tih chuan kan nui dun hak hak a. Pasal a chhia tha kan hmuh ve chuan kan chhungte chu kan kalsan ngei ngei a ngai a, Pathian ruat sa nia, awm lo mai la kan chhungte chu man a lo enkawl em em ang, a ti leh a. An inpeng a thlen hnuah tha deuhin kan inthlah a, ka thing phurh kan kawt zawl a ka keuh chiah chu a rit bawk nen ka dam nghal sawng sawngin ka hria. Thenawmpa hi chu fel ve nia, ar talh ruk chungchangah lah khati khawp a nasa khan ka va ang a, an ar talh kha ka ar a lo ni leh tawp si lo, an hre zui tawh miah lo tihna maw ni, ka pi pawhin a lo ti ve a, a lawm ve viau chuan ka hria. U Rinhlu nen kan inbe leh lo va, ka buai dawn tia min hrilh lawk chuan ka be lui reng ngai lo. Zanah lo kal a, vur zawrh tur ka buaipui lai ni vangin ka pi te biak zawk hnuah choka a lo phei tlang a, plastic chair chu ka lama rawn pawt hnai a. Thut a tum laia kha kha chu ka lo tih chuan a thu fel der tawh, a thal nghal huang mai. Min hnaih deuh a rawn hung a, a bawp a sei bawk si, a tluk pah chuan tih luih ni miah lovin kei pawh min tlawh sawk. A lehthal tawp hma khan ka sawi zo hman ngang lo a ni. Ani tawngkam thiam lo lah chuan, Ka tlu ni maw? a ti a, ka pi leh pu te pawn an rawn ngaihven vat bawk. Kalvari ngaihsam lutuk vang vek a ni. A ke hi tliak a paih a ui a ka char e ti ve a, a char hneh lo tawp a nih hi, pindanah dah daih tur a nia, ka piin a ti hlak hlak a, Rinhlu pawh a lo tho ve vat a, a zah hmel ngang mai. Ka pi kalsawn hnuah stool ka pe a, ka bula rawn thut ve rual chuan a naim ka lo ti a, a zia lo thaks tih zawngin min chhang, tlema tlemah kan vur siam tur pawh kan ti baw vek lo chauh a ni. Ka thal chiang viau chuan ka hria, a ti leh a, mitthla tluk lai kha rawn lang nghal a, nuihza nui ngam bawk si lo awm chu hrehawm tak a ni. A thawm that theih takin ka tia lo theih lo a nih kha, naktuah ka paih daih ang, ka ti a, a hmel pawh ka en duh tawh lo ka en chuan ka nui za zel. My friend! Pawn lam atanga remmawin a rawn tih rualin hmanhmawh deuhin chair chu ka la a, inchar thei chiah lo mahse ke tliak lai chu ka la a, fimkhur deuhin ka hung a. Kha kha, U Rinhluan a lo tih chuan mitmeiin ka khap vat. Chair pawh chu ding leh thei mai a, chair ka dawm reng laiin a lo lut a, engmah keng lo hlauh bawk. Thu rawh tih pahin chair chu ka kawh hmuh a, a thu chiah chu vur tih bak a sawi hman lo, a let nghal huang a, a hlau bawk aniang hahchhiau tur hmel a pu, a ban a phar dar a, sam a phe suau bawk. A tlun a lo tih ka hriat chuan ka nui nghal uar uar a, ka nuih chakna a rei tawh em a ni. Aw Rinhlua tlu kha ka mitthla tel a, pum dawm meuhin ka nui bawk bawk mai. Awi huat a veri lungphur ang, i hre sa ni maw? Tikhan thang i lo kam chiang mai, min melh ram ram chung hian a ti a. Aw Rinhlu pawh tlu ve tho, ka tih leh chuan, Ninawm e, huat a tlu double thaks, tiin amah ber ber chu nuihza a tang leh a. My friend, vur siam chhung a rei vak dawn chuang lo a ka tia hei khawl lah ka lo keng a, a tih chuan eng tur ka lo ti vat a. Kolasib ah kan kal dawn si mithmul ka lo pawng che ka ti, a hma ang kha ka ni tawh lo ka inzir nasa tawh lutuk, a ti a ka awih hlawl lo. Ka ring tawh lo che, ka sam i ti chhe vek tawh a ka mithmul i pawt kawlh vek tawh bawk a, ka ring tawh lo che. Duh leh naktukah phone vel a pawh sak rawh, ka ti hmak a, Kolasib a kal chungchang hi ka pi te ka la sawipui lo hrim hrim a ni. E nia tiraw, mipa in mithmul pawh khen an uar em hi, phone vela chuan a duh leh pek ang, a ti a. Vur siamna tur ka va lak belh ang tih leh chu a rual leh nghal a, kan inhnaih ang reng bawk a rawn thleng leh har lo vang. Thianghlima chu Kolasib pai hruai ve dawn tak tak a maw? Ka pi te hriat phak loh tura ka tih chuan, Hruai ang, ka kal hun tur erawh ka la hre chiang lo, a ti ban char a. Tunlai chu kan khawtlei rawl ho i kawi khawm nasa ka tih leh chuan, Nia, i tana hun ka neih loh sa nen tiraw? Inthlahrun hmel deuh hian a ti a. Ka hrethiam alawm, ka sawisel miah lo ania ka tih leh chuan ka tih than dan ania, ka awmna hmasa ah pawh ni tho, thalai te ruihhlo in a tih buai ka hlau va, heng ho ka khawi khawm hi pawm thiam i zir a ngai ang a ti charh charh a. Rawngbawlna zel alawm ka haw hran lo ka tih chuan lungawi hmel deuh hian min en a, mipa tleirawl ho hian infiam nuam an tia, an tuina ber ka tihpui a, ruihhlo an tih loh phah chuan ka chhunzawm zel ang. Tawngkam ka thiam lo va, an pian thar theihna khawp sawi tur ka hre lo mai thei. Mahse ngaihsak tun nei tih te, an tan ka awm reng tih te hria se ka duh ni, a ti ve duah a. Biakin chhungah chiah rawng kan bawl chuan a chi lo vang, hlawh lak pawhin thlahrun awm mai dawn alawm. Biakinah chuan fel inti ho an kal khawm a, an fel a ka fak em em bawk. Biakin chhung rap ve ngam lo ho hi ka dah pawimawh tel an ngai a ni, a ti a. Sawipui dan vak ka hriat loh vang chuan ka ngawi reng a. Nupui ka neih hunah pawh ka chhunzawm zel ang, awmze nei deuha tih chuan amah chu ka en a, tawite nuih pahin ka kut chu lo vuan a. Chhunzawm zel rawh ka tih rualin ka kut chu la kang a, a hmui a ti si vang vang a, midangin min hmuh hlauvin a thlah leh vat bawk. Pastor ro ro pawh kan vei zawng a inang lo va, kei chu khawlai rui thle mai mai ho hian ka rilrun luah ber thin, a tih chuan ka ngaisang leh zual sawt. Piangthar inti te pawn khawlai tal vel mai mai ho hi hnawksak tih chang an ngah a, u Rinhluan a vei daih hi lawmawm ka ti zawk. I pawm thei ang tiraw? Neih che ka tum ka tih tawh kha, ka vei zawng a danglam a, hetiang ngai thei lo tu chu nei chi ka ni lo, a ti leh a, ka lo bu nghat mai. Ka fel famkim bik lova sawisel ngawt na chhan tur ka nei hleinem, ka tih lai chuan ka hmui a rawn khawih zauh a, thil a kai maw tiin ka hmui chu ka liak a, a lo nui hawk mai. Chhunzawm zel rawh, Thianghlima pawh hmuhnawm tawh em hi, beisei tur nei tawh lo a inngai beisei nai siam sak a nia, ti zel la, mahse i buai phah deuh dawn tihna a ni mai, buaina i ngah sa bawk si, ka tih chuan ka ngaihsak hman tho ang che, a ti a. A lam ka hawi chuan ka tum ang, ka dah pawimawh hmasa ber ang che, a ti leh a, ka pute TV en lai chu ring bawk a, kan thusawi chun hriat phak ka ring lo. Hmangaihna hi awm i ring em? a ti leh ta daih a, deuh thut che chuan ka ti hlut a, I ring em? ka mit a en reng chung chuan a ti leh a, Ka hre lo, hmangaihna hi chu nupa nih hnuah chiah awm ka ring thin a, mahse tunah chuan a ni vak tawh lo, ka ti a. Min hmangaih tiraw? a dik em? Tawite nui chunga tih chuan, Chu pawh ka hre chuang lo, mahse hmangaihna hi nupa nih hma pawn a awm theiah ka ngai tawh, ka ti nawn leh a. Kun chunga vur ka chawh lai chuan ka sam chu hui a, ka beng a zep a, kei pawn ka ngaihdan ka thlak a ti a, ka pi te hriat a hlau deuh nge ni rawn kun hnai a, ka beng bulah chuan ka hmangaih che a ti sup a, a tawng zawi viau nain ka bengah chuan ring tak a ni. Ka thil chawh lai chu ka tawp chawt a, engati nge ka ti heu mai, sawi tur a vang ve em a ni. Ka hre lo le, tih zawngin min chhang a, ka duh che ti reng thin kha a ni a, he thu sawi hun hi lawm ka nghahhlelh em em chu. I chiang maw ka tih chuan, Chiang e, a ti leh tawp a, awih nghal a har e ka ti vang vang mai. Nghak lai la awih thei mai ang, a lo ti leh a, hei hi nia ka duh leh zualna chhan chu, mi nawr chuang lova, amah hi dam dup reng mai a ni. Hmangaihna hi awm tih chu ka hria a, inngaizawng te inkarah pawh piang thei tih ka hria, mahse awmzia ka la hre vak lo va, tim daih a ka tih chuan i la hre vat mai ang, tiin ka kut chu hmer salh a. Mahni awm kan nih miau lo vangin a thlah leh vat a, kan khuaah hi chuan kan pahnih tan hun thawl a awm ngang lo a ni. Siam tam vak lo mai ang aw my friend, hmanrua kan nei tlem sia, kan inleikhawl theihnghilh daih bawk si, Remmawiin a rawn tih leh takah chuan U Rinhluan min thut hlat nghal a. U Zira lo kal ve lo chu ka van lawm tak, ka la hmu ngam hlawl lo. Hmu chiah ila chu ka zah lutuk avangin ka rek nawk nawk duh ngei ngei ang, a tih chuan zawhna nei tih hriat zet hian U Rinhlu chuan min rawn en a, engmah ka la hrilh lo miau a ni. U Zira hmuh laiin a che chhia a, ka ti ringawt a, thil dang ka sawi hran lem lo. Nuno-i free nih hnu hian kan khua hi nuam leh tawh e, kha virus kha chu rawn leng vak tawh lo se tha ang. Zak pahnih nei a zahna nei miah bawk si lo. Vur siam leh zawrh te pawh min ti tui lo vek zel alawm, Remmawi chuan a ti lang lang a. U Rinhlua nuih liam mai mai laiin tum burin ka pi rawn hawi a, ka thiannu chuan a hmu ve leh tawh lo reng reng. U Rinhlu haw tur chu bathlar thleng ka zui chhuak a, ka lo len leh hunah chuan nghen chhan awm lo zawk stool ah ka thu ziah tawh ang, a ti a, a uang ve ngei zel te hi lawmlawm awm thin chu. An ni unau hi thu tak hmel deuh a lang siin fiamthun duh tlang a nih hi. Ka pi te ka dil ang a, an phal chuan Kolasib ah ka kal dawn kha aw, ka ti a, kailawna chhuk zet tawh chu ding leh rih a, a darah ka dawm a, ka bawh pah al al a. Kan innang hman mai thei, rawn hawi let lem lo hian a ti a, hawi let pawh tum se tuna kan awm danah tak chuan a theih loh. Kolasib ah chuan tumah min sawi tur an awm lo va, Sensiari restaurant sawi kha enge kha, kan innang a nih chuan khatah khan min kalpui rawh aw ka ti nghal a. Lutuk tlat, ta si delek a nih kha, kan kal zia lawm, a ti awlsam then a. Kan kal huna inrual a nih chuan min hruai ngei ngei rawh, phur zeta ka tih chuan naupang chhia ti deuh aniang a lo nui hawk a, kan kal ang, tih zawngin min chhang. Kal tawh rawh, tih pahin ka ding ngil a, ka lam a rawn hawi ve ta chiah a. I pi ten an phal hunah lo sawi chiang la, ka hun neih dan ka lo en ang, a ti a. A kal ta chu ka thlir zui reng a, U Rinhlu te angin min duha min hmangaih ve mai hi chu ka van nei ve chiang alawm. Inchhung ka luh ve leh Remmawiin, In va rei ve! a lo ti fiam thu a, a chatthla harh hnua pawisa chhiar nghal mai kha ka la hrethiam thei lo, ka sawi chhuak leh ta nge nge a. I chathlai harh rualin pawisa kim leh kim lo i chhiar a, i nu hlau a i tlan haw nghal ka rin nen ka tih chuan, Hauh tuar rau rau ah pawisa neih sa kim biai chunga hauh tuar kha zia deuh bik alawm, U Zira hian ka muhil hmel kha theihnghilh tawng em le? a ti leh a, a biak ngam loh phah thak a khawngaihthlak zawk. A la theihnghilh lo tawp ang ka tih chuan, Nang pawh ka mutthilh rual a ka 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 an te chuan min chip tir mai ta che, ka khabe ah te tawn khalh mai tur che lawm, a ti tha leh a, awmzia awm tawh der si lo. U Zira hi duh ve sia nupui a neih san hunah che hrehawm i ti awm ka tih chuan, A rem lohna hria in awm em an tih huna ding tur hrim hrimin ka inkhawm veng a, U Zira dawt chi tin rengin ka pung a, innei an thulh fel hnuah ngaihdam ka dil leh thek mai ang, a ti fiam thu a, ka pi meuh pawh insum thei lo. A rem thaw vengi hi chu aw, a ti vang vang mai, vei leh rilru kaptu nei lo ve em a ni. Beer kha in leh ngam ang em? I nun a beng hrep che in ka hre bawk sia, ka tih leh chuan, In leh ngam chiang e, rui chunga na tawrh chu dam hma lawm. Mahse beer ni lo thil dang min pawlh sak tawh lo se la, a ti a. Vur chu tlem te kan siam a, kan siam sa ang hi chu hralh zawh tum tho ang aw, fridge chhunga rem luh pah chuan a ti leh a. A haw tur chuan thla phut ve kher a, kan thut dun fo na thinah kan thu dun leh a, Zozial bawk a rawn phawrh leh a. Peki pasal neih tur vel chu i nu lo hrilh tawh la, kei pawn ka pi te ka lo dil ang a, Pekin sawmna min rawn thawn kha kan hmuh tir bawk ang a, kan pahnih kan kal dawn chuan an phal em em ang. Meizial a tan laia ka tih chuan meizial chu fawp a, tui a tih hmel nasa. Beer kha lo in kher lo ila chuan a phal nghal ni mai tur a nia, a tih chuan, Ka in tawh lovang tih la ni mai alawm. Kolasib daih a nia keima kal ka hreh ve a, ka pi ten awm tawh dawn bawk si lova, ka ti nang nang a. Aw ka lo dil ang, nu nawi hmuh leh ngei a ngai awm sia ka van peih lo tak, a tih leh chuan, Aw kan hmu kher nang, peki tenah kan thleng a, inneih zawh veleh kan haw leh nghal ang a, tih zawngin ka thlem a. Ka lo sawi chhin ang, an phal loh leh nangmah min dilpui dawn nia, a ti a. Rei tawk fang kan ti tih leh hnuah kan inthen hrang chauh va, nitin a inzui si hi kan inhne thei hlawl lo. Inchhung ka luh leh veleh ka pi bulah ka sawi a, khawngin thlen anga, a ti nghal chat a. Peki te ina thlen thei a, chhungte fel deuh deuh kan nei a ti bawk a, sawmna lehkha nen lam min rawn thawn a, kal ve loh chuan a nuam dawn lo em a, ka tih chuan, A rem mawi kal ve dawn maw? a ti leh a. Ka hre lo, ani pawh tuna nu dil vel mek ang, an phal chuan a kal ve dawn a, a rem mawi tel lo chuan ka kal dawn lo va, an phal leh phal lo a ni mai, ka tih chuan, A rem mawi chanchin hrial a kan sawi tha leh dawn nia, a ti a, ka pu chuan engmah sawi ve lo thung. Mut hmuna u Rinhlu nen kan inbia a, an kal hun tur a la chian loh thu rawn sawi a, Remmawi ka be leh a. Ka nu ka dil a la phal chiah lo va, naktukah min lo dilpui rawh a ti ta chiah reng a, ka huphurh khawp mai. Zingah Remmawi te nah ka phei a, Nunem Pachangi chu zing karah au ring peih lo ang tih nak a laiin Lalremmawi hian eng pawh ti ve thei zel, Mawi Sachegi te inah zu rui lo chat thla vel a, inleng an ngah thei si, tlema tlemah kan mualpho lo chauh a nih kha. An unau a mah chiah hmeichhia awm a buaipui a ngai ber. Police in an man loh leh miin a chat thla a, hetiang te chuan khawiah nge ka kaltir ngam tawng a, a ti vin hlak hlak a, a auin a au a ni ber. Hmeichhe awm chhun min tia min hau bik reng a, tlangval enin min en mai ta che u, Remmawi chuan a lo ti ve hlar bawk a. Nunemte, kan thian pakhatin min ngai pawimawh a min rawn sawm ve a, mahni chiah kal ai chuan tiin Remmawi hi ka sawm ve a, phal hram la, ruih leh tum pawn ka phal tawh miah lovang, ka tih chuan mahni pawn in awm dun reng a, rui tho alawm, Remmawi hian a duhnaah chuan tumah hmai zah ve lo, a ti leh a. Remmawi ka en chu hmui ti pawrh vak chungin a hawi sawn daih. Ka veng tlat tak tak ang, kal ve ngei ka duh sia, eng thil pawimah ti lovang, ngen ngawl deuh hian ka ti a. Nang pawh i bialpa te khua nih vang em ni kal chak hawr a, tikhan thawmhnaw thar in duh leng a, thil tul lo tawp a ni, a tih leh chuan Zamveli te innei ka ha kha ka la ha thei a, Remmawi chuan thawmhnaw nei tha sa alawm, sumo ticket man bak engmah ngai lovang, ka ti ve tlat a. Ka dil ngial hnuah min phalsak ve hram a, min vo nasa viau thung. U Rinhlua ka biak ang kal hun tur ka sawi chuan keini aiin in kal hmasa dawn a nih chu, min lo nghah theih leh ka len kual pui ang che u, a ti a ka phur ve nghal em em. I piancham te ni dawn sia Kolasib ah thil tha deuh ka lei ang che, a tih chuan a ngai lo ti ve mai la, a hlu ve lawm a ti deuh tlat a, hnial theih pawh a ni lo. Remmawi nen ticket kan la a, ka pawisa khawl sa ka hman laiin ani chuan a nute pek a hmang a, phur deuha kan haw chuan in awm dawn loh chuan vawkchaw zawng khawl rawh u, in thang hlana chhum ngai loin chhum nghal vek bawk ula, vawkchaw pek ringawt chu ka lo ti thei mai ang, i pu lah kawmthlang lama chhuk ve chi ni mang bawk si lova, ka piin a lo ti nghal zung zung a, Remmawi nen chuan kan inmelh ralh a, phurna zawng zawng a bo nghal vek thei alawm le. Tlai dangah kan zawng mai ang tih pahin pindanah kan inzui lut a, thawmhnaw kan inhak ṭawm theih miau lo vangin ka thawmhnaw ṭha ve deuh te min zawnpui a, a titi siam siam reng a, U Zira biak chak zia sawi cham chi bawk. Biala ka tih chuan U Zir Kolasib ai kal ve dawn em tih zawng hi ka hmuh laiin a type a, a thawn zui nghal zat. U Zira lah chuan, Tunge aw? a rawn ti a, Remmawiin DP nei ve reng sia, bak an inbe ve tawh maw ka lo tia mak hle mai. Remmawi tia thawn leh chuan, Lo bo ta lai DP tang hi chuan ka zawng hmu zo dawn lo che ni maw? a rawn ti a, a huat ka rin teh reng nen Remmawi chu nui uar uar a, Nakinah ka Aadhaar card ka lo thawn ang che, Kolasib ai kal ve dawn em? a tih leh chuan a reh vang vang. An ni unau hi chuan IG, Facebook leh WhatsApp tih vel hi chung khawih khat ve khawp mai. Ka thawmhnaw ka en zawh dawn lamah dawn lo mai tih zawngin a rawn thawn let a. Awi huata very pawi Remmawiin a tih leh chuan huata very zia lo thaks a rawn ti let a, kan thian dun chuan kan rak chel chul mai. U Zira be ngam tawh bawk a, U Zira pawh khua har lo viau ang. Man ka ei ve dawn sian inneih hma deuha kal ngei ngei a ngaih avangin Remmawi nen chuan sumo ah kan thu ta ran a, phone vela leh Sangkhuma ten ngui burin min en a. U Rinhlu chuan mi hmuh loh ah min thlah fel tawh a, kal rual thei kher lo mai la, Kolasib a kan awm laia lo kal ve thei tur hian min tihlim lutuk ringawt. Kalkawngah pawh U Rinhlu nen chuan kan inbe zeuh zeuh a, ka lo kal anih pawn ka awm rei ve thei dawn lo va, a ti nghal ringawt a, kei chu U Rinhlu hi pastor ni kher lo se ka ti tawh zawk. Kan thlen dawn hnaihah min lo be leh a, in thlen hunah chanchin min rawn hrilh rawh aw, tiin min chah thlap a, Peki nen kan inbe reng bawk a. Diakkawnah sumo chu ding a, Peki chu kan awmna lai ka hrilh hnu deuh lawk a, pasal tur ni awm tak nen an lo kal a. Thawmhnaw ka lo nei lo lutuk a ka inlam khawm e ka tia, Nunoite dawrah ka dah rih a. Lo kal ru, a nu chiah a awm a, a inkhar hma duh takin ka thil dah ho lai la kan in ei puar dawn nia, a ti zung zung a. A bula ding pa chu ngawi reng a. Rinawma nih hi aw ka pasal tur a nia a tih hnuah Remmawi chu ka hmelhriat tir ve thung a. Hreh teh mai la Nunoite dawr lamah chuan kan kal a, ka awm dan chu Remmawiin a hrethiam a niang. Lungngai suh my friend, amah awm chuang hleinem a ti sar sar a. An sawi ang tak takin dawr chhungah chuan nu pakhat chiah a lo awm a, pawna kan ding chung pawhin ka va hmu pha a, a thu hnur mai. Nunoii thau loh nena nu chu thau ve tak a ni. Ring deuh deuh hian a tawng a, an dawr kal pelh tuma au chiah phei chu phut zawkna tham a ni. My friend Nunoii nu saw sumo wrestler an tih ang chi hi ang i ti ve em? Remmawiin ka beng bula rawn tih chuan ka nghawk a, a hre phang asin ka ti vat chung pawhin ka hmuh rual khan sumo wrestler ka hre chhuak nghal alawm a ti a ka hnungah nui dir char char a, a nui a za ve ngang ni tur a ni. Kan lawm lutuk aw nu Sangpui, pekin tha deuh a tih te chuan min dawr duh mang si lo thil lei dah nan chiah min rawn hmang a, pakhat tal min dawr ve tur cheu lawm a ti vin hlak hlak a, ka pi ang chiah ni, nu sual tak chu ni lo phawt ang, mahse nu Novi hi ngatinge rilru dik loh tlat bik le? Ka hak duin neih te chuan ka dawr ziah cheu lawm, Peki chuan a ti a, an inhnial zui bap bap a. Midangin an rawn be buai ta hlauh va, a thawmhnaw zawrh fak pahin fiamthu thawh a, phone hlawrh hlawrh hian a nui a, keini pawh chuan kan chhuahsan ve ta nge nge a. Kan inei puar hnuah Peki te in lam kan pan a, Sawmpui te ang lo takin an lo fel khawp mai. U Rinhlua ka bia a, Peki te in kan thlen tawh thu ka hrilh chuan A that chu, hrehawm i tih chuan lo sawi la awmna tur dang ka kawh hmung che, a ti a, hotel bak a nih ka ring lo. Hrehawm lovang, Peki hi fel a, min lo fak ve tawh aniang min be tha hlawm lutuk ka tih chuan an be tha che chu lawmawm, a ti a, thil dang a sawi zui lem hlei lo va. Nunoite dawrah kan kal a, nu chiah lo awm a, ka ti leh a. A dam lo a dawr a la nghak peih lo a nih dawn chu, a tih chuan min hmutu chu awm se hmel a van danglam chak min ti mai thei a ni. Tun thlengin a la dam lo tih hria maw? ka tih chuan a haw hma kha chuan a lak nat viau kha tiin min chhang a. Ka sawi duh chiah lo nain rinhlelhna ka nei, hmeichhia chu kan ni vek ang, engemaw dik lo lai hriat theihna riau hi kan nei tlat a ni. Aw, lo kal phawt la kan sawi tha leh dawn nia ka ti a, phone ah chuan thinrim chiamin awmzia awm lo. Kei aia la duh zawk a nih chuan nei daih rawh se, pawi tiin rilru na viau dawn mah se, ka keh chhe lai ka hmuh tir hauh lo vang. Kolasib a kan awm lai hian an nunhlui an sawi loh leh thil dang engkim hriat fiah vek ka tum tawh. Ka ti lo a nih chuan a hnuah ka inchhir leh tho va, Peki leh Nunoite te veng a inhlat lo va, lo kal khawm ho zingah pawh an chanchin hria sawi chak deuh deuh an tam viau ang. Peki te chu rin aiin an khawsak a tha. Inchung lamah han inbual daih rawh u, tiin min hruai chho va, kan pindan tur te min hrilh fel hnuah Remmawiin inbual hmasak a chuh tlat avangin a lut ta a. A luh hnu rei vak lo a rawn rak chel chul a, Enge, kawngka lo hawng teh, hlauthawng tak hian ka ti a. Ka ning, ka ning thaks, awi ka duh thei lo, ka ning lutuk, a ti a. Lo hawng rawh, kawngkhar chum pah chuan ka ti leh a, a rawn hawng chiah chu thawmhnaw la phelh hma hauhin a huh hluam mai. Enge a ka tih chuan, Enteh my friend, khi thil khi tul ka ti reng reng lo, tih pahin shower chu kawk a. Min phuh nghal phur phur leh nghal a, a khawi ber hi nge tih tawpna ka hre lo, a ti a. Kei pawh zam veli te nah khan buai deuh mai la, ka hrethiam nghal mai a, Remmawi pawh chu ka tih tawp sak a, a thaw huai niin ka hria. Kan khua angah chuan kan nei ve vak lo va, a nei chu tlem te chauh an ni ang. Keini anga nun mawl mang tan phei chuan hriat loh hi awm lutuk ringawt. Remmawi ka kalsan hnuah zam velin eng kan intawk a, Peki tena ka hmu nawlh hi mak ka ti lo, an inkawm ngeih ve em a ni. Ehe, in lo thleng der elaw, i chau em? a ti siam siam a, Chau lo e tih zawngin ka chhang. Inneih rawn hman bak tih tur dang in nei em? a tih leh chuan, Umm, ka thu hriat tawh ho mai bakah thil dang hriat belh ka tum, tiin ka chhang a, hre pha tawh kher lo vang. Sawmpui pawh hmu ila, a hma ang khan min zuam ngam ka ring tawh lo, a awm ang zelin ka awm ve tawh mai dawn a ni. Rinhluaah hian ka hma hun a innghat ve ka ti lo thei lo va, chuvang chuan an sawi bak hriat belh ngei ka duh tlat tawh. Ka thu hriat hnuhnun apiang ka awih tawh lo vang a, tete atanga ka lo tih thin angin ka mize dik tak ka thup ang a, hun remchang ka neih lai hian ka hre vek tawh ang. Inneihna ka hmang tangkai dawn tihna a nih ber chu. Chhunzawm leh tur.